thir tu zong zong te chi bai vek bule join sum hi pali sam hi le pahni khanin Pennsylvania huna lungal thei lei chona huna chuanin lungal thei lai chuak tu minor sengamo zat ka anomna khur achima wangin antanga chuan anomna khur achim ta ka wang chuanin khur hlui pakhata hinan tlaluta chumi huna chuan tang ani ti chuan engamo sa chu khur an ron chim thuda khanan tlan chuak mana ma se engamo za chu an tlan chuak ve man lo ani ti chuan chan chuak tu ten julai huna minors mi pakua tang te chu lak chu tumin an beita theito choin nasa takinan beya kholian pui le rit pui an ron kenga ti chuan an thian te le hnuai tang te kha lak chu tumin an khol chuan an zuk ver ta ni ti chuan an khola an han ver chu thui tak mai an ver to nu fit za chuang zet mai an ver to nu an thian te khalai huna tang te omna an thleng trep to ti khan an khol ha a bit a kha abung ta hlau maya ti chuan an khol ha chu siam thatan han tuma lak chuan han tum chu atang ta tlat maya ti chuan an khol ha po chun la chuak lei the lowa ti chuan aya khol tha zawk le a verna khol tha zawk kha khopui rangin an cha le ta ti chuan a khol verna tha zawk lo thlen ta ka chuanin ma an verna tanga fit somsari le panga la khanin i khurdang an thian te zuk chan chuna tu kha an zuk ver le ta an thian te ma zuk ver po an tumani ti chuan thei tom chuan ve an be nu chuanin an thian tom na chu an zuk ver pop thei ta ti chuan lungal thei lai chuak tu mi pakwa ti chu him takin an la chuak thei ta ni ti chuan an nuwa chik takan han en le chuan an lung al thei khur a thian te lak chu tuma an ver na ma sa jok khalo ver tlang serang chuan khalai huna khanin i lung al thei khur hlui dang tui tam tak om na kha an zuk ver poponga ti chuan an thian te omna khura khan kha tui kha zuk lu tanga an thian te chu khur chunga tuya an lo tla lu mai don na lo ni reng maya ti chuan an thian te an zuk laina ma sa jok a hlo cham kha an hriat lovin mal so na lo ni reng mai ni isobula cross lera an khen be te kha rukru an nia ti chuanin khati hun lai khan rukru kha du selang chuanin tanina tang tur point hrem thei ani ima sela tanina tang tur hrem thei ni si kha hrem na tak mai cross a ken be khanin hrem an nia ananga ngang khop maya amai ro chu na tak mai a hrem thei na bera a zonga na thei ber mai cross a ken be an tor wang chuan a ding lama an ken be khanin damna changa an chedong cross chu atan damna lo ni tani e khovela mi hring te kanan pian chua hianin a chang chuan kan nuna thil lo thleng te hi a chan le wang kan hre thiam thin lowa kan vui thina hreum kan ti thin ani jopa me po kha pathian tri tu nia nasa takin setana na hiam po khan pathian ka soi che du lo ni amai ro chu a thian ten nasa tak maya jopa chu pathian an sia lo thi lo tura an han ti khan ani jopa chuanin hreuma ti ve khop me rei tak chu tang ma sa to ba phei chon a piana kha an sia lo piang lo ta lo zo kila thamai tur ti ta chu ta tak chon pathian chon jopa chu ron beta pathian chon jopa ne na chon jopa i kheve tak lo inuna thil thleng te i khe tak lo ni he tilaya sajuk no te no an nei dan te chum lo in siam dan te he khovela ni le thla in herdan zong ka thil siam zong hi i khe fia zo em ni eng wangin nge isoi sel tak mai tin jo panhe na khan pathian chuanin i arong hrilani thong le virna arong hrilani ti kan muwa na tinge pathian khan jo panhe na khan khatian khan arong soi tak mai mishing te hian kan no thil lo thleng te hi kan hre thiam thrin lowa nate lungai nate shom te kan tor chang hian pathian kan dema harsa kan ti mai thinani
nima sela kanuna thil lo thleng te a hun lai jon kan hre thiam lo thina abigin thi na te kan hmangai ten min han kalsan chang te phei chonin she om kan ti thina engwangin nge hei kanuna alo thlen kan ti thina ni zek tro pui tak mai philippians ya kan lekha buzi ka where is god when it hurts ni nanna ka tor chang te she om ka tor chang te hen khoya nge pathiana om tin lekha buzi ka chumi chung chang chung thil tam ta ka zia ka ma se kha philippians ya athil zia zinga thil pakhat ka du teu mai chu pathian hian kan thana turin engkim aro thina thina alo thlen chang te hian mo christian te hi hengna te hian min ka san bik mi alawa ma se pathian hian khang har sarna khan mitin tan hian zirlaya da kha atur tu ten zir chuak lo maila tu emotal chuan kha torna mang khan alo zir chuak an zirlai alo zir chuak ani tiani chu wang chuan helea chuan heng torna te kan hre thiam tak lo 100% chuan a hriat zo vek thelo ma se kan pathian chuan khang thil thalo zong te ka thil thazo ka aron cher thei ni ti hi bible po kan hu aziak tu tam takin ziak boga tin nang manu na ngi po khan athleng ve ngi to in kering ani chu wang chuan achang chuan kanuna harsana lo thleng te kan ta na thalo tur min ti chede tura mo kat siat na de tura mo kanan ti chang te hian ma se hun lo kal zela kan ta na thazok tur pathian ina ita na thazok tura arwat te po alo ni fo thinani chu wang chuan zam lovila kan thana tura engkim ro tu pathian kan nei ni ti hriela kanuna harsana lo thlen chang te kan tra chang te kan lungai chang te lalpa he natna hin engzirlai nge ida khongai takin min zir tiro hele achun khethiam lo maila wana tal lalpa min hrit fiang che tin pathian en hian i tong try thina mu lalpan malzo vekro se amen